Oh, in tarik ni som panga February sang ni le som ni panhin nia tuna kanom na hilung sen veng lai primary school 3 ania en school bula kan omme ka thingan lo kita ni hian tat kong lian deuh mai school bula hian oma chu chun kita school nau pangtan po school kal le huna po lo om thei te ni ve zar te lian in na buk to box sia tina thing mai hi bulama lo moi ve zel bok ne chung te chu tiang hian an ki pha chan kha an ki chan kha ania helai kora hian in ki thluk tuma or te po hi dop an nia ro man na siam ania maro chu an seita kang khan bulam pang hi lo moi ve to bok nen an be sei lo le rin lo deuh main helam pang kan mu na kan hoi mek na lama hian tluta chuta chuan pro thianga in hi he thing tu hian hawa vota a mi tu maluk hian in pro thianga pu hian in harsat na chiana lo thleng thei thil te nia be sei lo thil te lo thleng thei nia lo in sa seng phot te uti in atu le fa ti in chunga tangina chhuat tira an chuak fel che ti khan in thing hi ron tlu ngal mai ati chuan in hi kan hmuang hian hei ti hian in thing hian a ron vua a vo sa te mai pawh ni lowa a vo som hne hle ni hei chung lampang hi a op vek mai a mihring nun na em chan lovin tiang hian an om ania khong ai thla khop mai a an in hi an chunga bungrua eng engemaw thil hlu le tha tak tak te om ve a chung te pawh chu eng ang takin nge vuak chhiata vuak sop pawh hriat ani lova a in hi lua tlak pawh ni to lo repair thei pawh ni to lo a bul atanga sak that hlau ngai ani dawn ani hei pawh hi mi te mi in ania hei pawh vot sevek ani hi hei in kha kulai mi kan ita hei the cheta vek mai ni hei thingkung hi lian khop mai thingkung lian tak ani hei ta hen thing kha to ta ti khan a kung kha an loya ti khan a tlu sual ta hlok mai starting po sevek ni he kulai thingku ambul kan enchina engwanga chiang nge tluk nge ni ha kan dok chui don ni loka su tham bo lai ambul thi lo moi lo nge na se em hi hi na bo fual la ti sual ta ni mo chiang tang mai trang hen alo nge de ka wang ni he hi ambul kan ya ta hin om ta ambul hi lian tha khap smai Dek intizam ni school am na khan ye nei pro thing ante in hi tai tat kong an ki hian a vua hi tat kong hi khut ma tura an hisap kan ma se sul lo maya he an ina fot se ta vek mai ni an thiet ta vek mai ni tian
rin nung hato em hạt đấy mà mấy chi là vắng là chúng xuất thiên phúc đầu cho anh học rất là một cái sinh hoạt vắng cuốn của chúng xuất thế